Vawiinah hian Serchhip ah kan kal a, Serchhip Transport Office kan dawr dawn a, Serchhip Transport Office hi an insawn tawh a, a hma chuanin New Serchhip ah sawtah an awm thin a, tunah chuan Thenzawl atanga kal a Serchhip khaw luh tan tirh dar namah khanin office building thar nuam tak mai an nei a tah chuanin an dawr theih tawh a insawn tawh a tungkar atang hianin an office thar atang hianin a dawr theih tan a chu chu vawiinah keini pawh kan dawr dawn a driving te kan test anga chung ti tur chuanin vawiin ni ah hianin Serchhip transport office ah kan kal dawn a ni an building thar te kan en in kan ti lang ang. Kan hma lawkah khianin transport office thar chu a awm tawh a hei vei lam heti a en theih a a uk deuh leh rawng var a inpawlh khi transport office thar chu a ni a helai hi zau nuam khawp a a hma chuanin hetah tlan zel a ngai a new serchhip ah petrol pump bulah khanin a ni a hei hi transport office thar chu a ni. Hei hi lai khi lo in tar kalh mai a office of the district transport officer Darnam Serchhip district Mizoram a inti a hei hi transport office thar chu a ni hei kawt pawh parking na tur zau nuam tha khawp mai hei hi vawiah kan dawr dawn a ni hei hi an office thar chu a ni a he kawt pawh zau nuam khawp mai a building pawh hi changkang khawp mai tawhin saw lai a hlui ai kha chuanin nuam tak a ni tawhin helai hi a kawt a hi tui in tui in tur te an lo chhawp a hei pawh hi vawt tha reh rawih khawp mai chung hi a hawl zui hluai ang hei chhung a nia. Lai hi Serchhip District Transport Office thar nuam khawp mai a hei a kawt tual hi a zau bawk a helaiah hianin nilum mai pahin pu ber hoin thingpui sen hang te an dawm a nuam khawp mai an fel a dawr an nuam a helai transport office a thawk te hi chuan Serchhip district a awm te chuanin helai Darnam hunah hian office thar an nei tawh a ni tih hria ila an pan sup sup dawn nia sawtah new Serchhip a awm tawh loin Thenzawl lam atang phei chuan hnai khawp mai khawchhung luh ngai loin helaiah hianin a dawr mai thei a ni fang thuak thuak dawn a ching khan lai hi M_V_I room kha a ni a. Office hi kan thlih bih thuak ang. Zawt a. Test nei mek a. Tiang khan lai hian M_V_I in driving leh lar dil te test lo nei thin a ni. Helaiah hian chhohna a awm a, a chungah khianin office room a awm nual bawk a, nuam khawp mai. Hei pawn lam kha helai hi helai office tho a ni helai hi computer khawih chi ho an thu bawk a thawk mawlh mawlh mai lai road safety mon lai hi a khas a khas lampang khas counter a nia lai hi. Helai pawh zau nuam khawp mai eee hma office aia chuan nuam tak a ni lai office hi chu a changkang changkang pawh Serchhip district transport office thar kan fang mek a ni tunah hian nuam khawp mai hei lai hi chawlhna a awm bawk a helai hnuai khan kan chhuk leh a. A hnuai khu kawt zawl kha a ni mai tawh ta. Lai room te hi eng nge? Lai chu toilet ni awm tak a ni hei. Toilet. Office transport Serchhip district chhung ami transport office dawr tur te tan chuanin lai hi office thar a ni tih hria ila. Lai hi lai hi smart card leh application form lakna kha a ni leh mai ta. Lai hian nghaktu fel takin a lo nghak bawk a. Kawt pawh an nei zawl zau nuam khawp mai. Serchhip Transport Office thar a ni lai hi. Serchhip Transport Office thar lai hi a ni a hei kawt pawh nei zau nuam khawp mai a driving test na tur pawh remchang khawp mai khi lam khi Serchhip kha a ni ta a helai hi office thar chu a lo ni ta a ni. Luh luh chiah khanin lai smart card te a intar a chuan helaiah hianin smart card chhuak tawh kha sawtlaiah sawnin an lo dah a saw saw a va zawn ve mai tur a ni smart card kan ti a chhuak tawh anih chuan lai smart card leh application form lakna a inti a. Helai hian smart card chhuak tawh ho dah that mai a lai hian inzawn mai tur a ni tikhan license driving test na tur hei kan ti zo a helai hianin kan la zo a driving kan fill up zo a hei hi pu pu hnenah pu ber hnenah officer hnenah kan kalpui ang a. Chuan helai hi MVI kha a ni ta hming a lo sign anga pu in chuan ah MVI ah driving chu kan test tawh dawn a ni hei nuam khawp mai eh Serchhip district transport office thar hei hi a kawt lam kha a ni a a chhung atangin tiang kan thlir let a hei glass vek a ni a khi lam khi Serchhip ah Serchhip lam a ni a khi lam khi. Lai hi office hrang hrang hei hi establishment a ni a cash counter a ni a helai corridor zim thui vak lo a awm phei a lai khu kawt kha a ni leh mai ta chuan enforcement M_V. Ti ni leh a lai hi cash counter pawisa pekna a ni ta chuan hei hi a chung a ni a a chung hi kan han en leh chhin lawk ang a eng nge awm a chung chu hei tih hi ni mai ta a helai hi pu ber room nge maw ni kan la chiang bik lo a kan vawi khat kalna ve a ni a an luah thar tan tir atangin. Chu chu lai khu kawt kha a ni ta a hei kan chhuk thlir thlak thla ta a hi a ni a fel ren rawn deuhin changkang deuhin eh transport office thar Serchhip district in kan nei a ni hei office tho thutna tho kha a ni a. Chuan hnuai lamah khuan kan chhuk leh hlek ang. Pu ber hi a lo thu lo nge ni officer an hmuh tur hei hi an chhuk leh a tikhan helai hi a hnuai kha ni mai ta lai hi tiang kan chhuak a helai hi kawt kha ni leh mai ta ni chuan lai hi M_V_I thutna kha. A ni ta ni le kha kha Serchhip district transport office thar vlog ka neih zuai zuai thei chu a ni a tunah chuan kan tih tur kan ti ve leh hrih phawt dawn a ni aw lehkha chu hei pu berin a sign zo a. pu berin min sign zawh sak tawh a chuan hei hi helai hian M_V_I ah kan luhpui ang a chuan test kan nei dawn a ni. Aw tikhan M_V_I tangin driving motor te test puiin a min neih zawh hnuin kan test zo a M_V_I tangin kan chhuak a helaiah hian khas counter ah hianin khas pe turin kan lut leh dawn a hei ahh driving kan test na M_V_I in motor ah min chuan pui a kan driving kan test a test zawh hnuin hei lehkha ah pass na ah an hming an sign a helai khas counter ah hianin pawisa an peng a hei lo intlar thap mai a an lo awm thap mai a pawisa pe tur te pawh tah hian pawisa an pe ang a chuan license chu kan nei chho thei tan dawn a ni tian Kan M_V_I atanga kan lehkha kalpui kha counter ah kan theh lut leh a. Tikhan lehkha ziah fel ngai an lo ziak fel leh a M_V_I ah kan chhukpui leh dawn a ni hnuai lamah. Aaa transport dawr hi chu kan kual kan kual mai a a tawpah hianin kan ti fel thin a kan kual kan kual hnu hianin helaiah hian M_V_I ah khanin an luhpui leh dawn a hei dawr tun a awm a an la lut hrih lo ang. Tikhan pawisa te kan pe fel a M_V_I ah kan kalpui leh a a final na tur hi D_T_O ah an kalpui tawh dawn a ni a chung ber khi ni ka hria D_T_O a awm ka la chiang bik chiah lo a D_T_O na. Ilo mawni le. DTO khaw e awm. Aw DTO awm na kan zawng chuk chuk mai lo. Helai hi DTO office chu ni. Final lutuk DTO in sign dawn ni. Office pawh nuam khawp khan D_T_O office atangin chhuahpui leh a final na tur a ni tawh a ni ah hian luhpui leh tur a nia tihian final na D_T_O atangin an chhuak a helai cash counter ah bawk hianin kan theh lut leh a an kawi sek mai a ni. Tikhan license chu kan ti fel ta a kan chhuak thei ta kan haw thei ta hemi hi smart card a chhuah hma chu license anga hman theih a ni a smart card lak dawnah khan hemi hi ken leh a ngai dawn a ni tikhan vawiin a Serchhip lama transport office kan dawr chu kan zo fel a ni kan lut kawi sek mai.